kan thian patrong du lulua chunzom na chete phubalak na kan thian ho hi siêu si khel ve kan nia zan kha chu siêu si clan group a hian choi khoman ron rota kan clan leader te na chuan choi khoman ron rota tu saturday hian kan clan leader te na choi khomang u za som nga theu an tho khom don nia an ron tia chete chu phur em mea enge phur chan po chu kan hrelem chung lawa lulu shela chu mi han hril ru hlama ati chi don lu tuk lulu hi ka ti zak don chiang tuk man ni kan le kha chir tam ro te mi ti ve khang langa kan clan ho khom trip trop line kan ti zak ve dang thil oi lo tok mai ka soyanga lulu hen aran soi chun jam le shim shimang ati chuan kan thian ho chuan I hau mai mai a kan ti chuan ai ani tak tak alam aran soi chun jam rim lo ngai reng ma ro kan clan ho trip trop line ka ti zak don alom aran soi chun jam shim shimang ati chuan nia ahun te lo thleng phot sela kan tia indri ni chu lo thlenga kan thian panga chuan kan leader te in lampan chu kan kala ei rong te kan han bola tlai choi lo hun chuan choi pa chuan chete chuan mania ka in kok ni to mu ka chu a moi khop mai ari nal boxi ka khal ve chin cha kot mai an ti chuan lulu chuan chete soi ang tak tak chuan in kok ni to khamo ka thian pa pula nei lo mania ka khal sak china khal anu am rap thlak a pick up a chak boxi soi thun zom zelan tum chuan kan vai chuan tu ma choi thei reng kan lo kan nui ta vak vaka lulu ti ngai na shelo chuan enge in nui vak vok in lam hu ve lo mi an ti le phe chuan tu ma chuan chaw kan bar thei to lo kan nui char chara chuta chete chuan le kha chiar tampa incognito bike om ngai lo incognito te chu perfume minga lo ati chuan zak map lo chuan lulu chuan ka sharing alom in thu tak lom boxi in ngoi reng boxi a kan fiam thu mai ni kha ati chuan chete chuan deu so deu hian ani tak chu o cho kha ero incognito te lo khal to big si atia cho te kan ei khama kan ti zo chuan in lama ho zai chu kan rele ta tho tran tlai lo nia kan han in khelna chuan chete chu atupala aban hi pila keini ho chuan damdoi mum lian ngai don ni kha kan han ti chuan lulu chuan damdoi mum lian po nei velo damdoi tak tak ai ngai ang ani chu na chok na pa ngai don ni kha keini te chu damdoi mum lian kan nei a alo ti chuan chete chuan ve chen che a I damdoi mum lian ti ve chen po kha mu po min mu ngam lo kha ati chuan lulu chuan zana games khel huna ka mung chau chu tien mu du tak tak te chuan ati chuan chete chuan min mu le tak tak om lo mai ati chuan lulu chuan ka mu em ang chau zana kona games khel huna ka mung chau ati chuan kan vai chuan kan instruction ka chete chuan zan chu ngak hel big em a achan chu lulu hian bial nu nei tak tak arin lo wangin zan chu ngak helin zan chu thleng thuai se ti em a zan chu lo thleng ta kona chu kan thian panga chuan games khel tur chuan kan kal khoma games kan khel zon nu chuan chete chuan khomoi dam doi mum lian soi ve chen chu a mel chu ati chuan lulu chuan a phone rang chuan a bial nu ni om tak mel chu an met langa min han mu golden dena chete chuan he I dam doi mum lian chu mum u kan hi dam doi tak tak chu ni phei sela chuan mum uk lian ni don ni hi a hang rau pui si wo in tlai te khan dam doi tak tak ei ro ta mi ti vela I bian hui dam doi tak tak chu ni phei se chuan mum uk lian ni don ni hi mum uk lian ati chuan lulu chuan hang ma se mel tha tholom an tiliam ve puata chete chuan ngai zon tak tak a ring lo wang chuan ani chuan lengi la khoi ve angen om mati chuan nak tu za kan leng don nia an veng om na chu ka soi khel lo ngang kal hunai sheme ang atia atu za chuan kan lenga chete chuan lulu hi tuna abial nu so hi abial nu tak tak ani po ka ring lo kan len huna ka zot don shilok mi loin mi che hi ka zot top don atia abial nu soi te na chuan kan han lu ta lin ai chuan lo fel phiana thingpui te min luma thingpui kan in lai chuan chete chuan engma soi lok lem lo chuan thenu ngai ming atia chunu chuan
Lucy han ron ti ve mai a ani chuan Lucy Lulu nen hian inni na rei to em atia eng tin moi ti ati chuan Lulu nen hian inni na rei to em an ti le chu Lucy chuan mak ti mel deuh hian inni na rei to em a kan ni reng reng hlei nem kan ni ti mi ati chuan chete chuan o kan ni ti ai kan ron leng ati chuan Lucy chuan avan zia lo ve kan ni reng reng hlei nem kan in hriat na pol la rei lo kar ni vel cholom an ti chu Lulu chuan ke chu ka puma nuam lo ri au mai thingpui kan in zo to boka kan ho mai do na mani le ati chuan chete chuan nui vur vur chung chuan nia hong u thil soi tur te po ka nga to lutuk ba ka man mo ka mut te po chuak ti ba chuan ani Lucy mang tha o kan han tia pon kan chuak che chu chete chuan kut beng me hian nui war war chung chuan mum ukpana du lo che Lulu han ti chu Lulu chuan voi khat ma ka len pui to don lo chu thian thai moi ni ka lo tia thian tha tak tak in lo ni hi ati chuan chete po chu an ron thu tak ve dewa Lulu ka ti mai mai ni kha kan ni ti sia kan ni ti va ha kan zo deuh pholom I ka thian nu ka ti puyang che ka thian nu mel tha deuh omolom a number po ka peng ha lang che an tia hei hi chetea ruam man na ve ka la nia phuba lak atum na ve ka la ni zel ani tutia number in pek nu chuan Lulu chuan chete thian nu chu an be ve a kar khat aral nu chuan Lulu chu chete te na kan om khom lai chuan rong kala chete I thian nu ne khan kan ni sin ni zana po ka han lenga ati chuan ani mo nak tu zana leng leila an tia Lulu chuan ti chi nang a chu den strict lutuk ba ka thian hawa len na chi po ni lo a plastic box si ati chuan chete chuan Lulu I do he mai ka thian nun in text na min ron thon ve khai en ro I be ma adu lo cha I ti dan lai thing lutuk hei kan chiar mang lo ngai tharu mail ringo thi en lo turania chungril nun hi en jok turania te za thla lutuk mi pa ve si adu don lo cha ti ka hriat wanga lo ma number po ka pek che ati chuan Lulu chuan chu tiang ni chuan in thian jing ak lo tel ve to lo meang milo musit mai ati chuan kan thian jing atong tlem ber lalda chuan Lulu lo ding lok te chu tiang ni lo sin ama pon kan hril cha I thil hriat lo te chu hriang in lang tlat lo la hriang in lang tlat zela hriang in lang su kan ti pon hriang in lang tlat zela ini lo dan ang deuh nin soya ini dan ang khan lang ve mai la kan ti pon I oi du lova mani ala chete ala ti khan lekha chiar tam roi ti hrep box sia chete thindumin ti khan ro man na siama in mu chu ve pha na na ti a ba ka kan dilu chiar wang ani reng hleinem ama kan hri che kharo pom la chu heti ti kher hi ngai lo tur ania ati chuan Lulu po chuan anti ka ti ni ngei tur ani alu tureu te chu bu ve ngat ngata anti ka lom tu na tang chuan kani adik tak za pui to lovin kani na ang in ka lang chuak to nga ka thil hriat lo te hriang in ka lang to mi alwang ati ve ta a